RALKHUAIA THLAH Pasaltha RORUM te Bung samli palina ziaktu Vincent Pachuau dawranga chuan lal in chhunga lu pa in kapu tlemilo in mansia bolpu ko vatro antiringota RALKHUAIA chuan dawranga chumel vangin apum na riai dana chuan dawranga thusoi dikzia chu arachiang THLAH tlangau pa chuan dawranga thusoi chu hria in ama thu in bolpu alova ko ngala bolpu le tlangau paron in zuilut chu RALKHUAIA chuan alo mela kumi pa hi ibeng var thin mange tina nui suka chuti lai chuan rozuali le thangniangi anron in zuilut ve chia thangniangin dawranga an mu chu kuwa thlopa angai to zia hrila chak hle ma se thil ti chi ani silo melral chungin udo in lo ho to ni mo anti sapa dawranga chuan midang hriat ve phak lo hian itan ka lo ki re ti nan siai zawa thangniangi lai chu asendeu up hialani dawranga chuan apa thangniangi le rozuali te chu hruain an mi khual liam tuar po ngai tu amap lo chuan doporate ina an kalta doporate ina an han lut chuan bangthlang lam ngenga ipte pui panga ngot puar almai lo in rem trap lam chu an pan hnaya avaya chuata an han bun chule rozuali le thangniangi chu an tre ta chul mai ralsi ka chuan e heule manvela khakadem ta hau lo mai ati chuak hiala rozuali le thangniangi la chuan thishan chu an lo or chin kual vel thul dopora chuan nangni nula pani khan in thidu ber kha han thang ro le chu in ta turaniang anti mai chu rozuali le thangniangi lom lutuk chu an riteng tung to mai an thom chu pon lama om ho chuan an beng khon deuh sha loma ma se tu ma chu han dak lut ngam an om lo rum lian ala chu lal in sira tu ma ngai sak lovin alo then ve ringota khongai thak viu ma se lal sai hlum ron tum tu chu tu man ngai sak ta nge anti hau lo ateri chuan lal RALKHUAIA beng alu deuh ni turani bolpu hnen a chuan zubuai pui tur chuan atir tangota dawranga te ho chuan an ro lak te chu puana funin lal in laman pan puita lal in an han lut chu lal le upa ho chuan an lo mel deuh hau loma rozuali le thangniangi chuan an thi thlan ve chu orin an ron lut ve ngala rozuali chuan anu bula chuan kanu analem antia rolua pui chuan khoya mi nge alo ti hu thung ka uten hniangin en min lo hon ati chuan rolua pui chu a har chuak zok rivunga chuan a thil fun putluk chu lal RALKHUAIA bula chuan ngat nokin an fun na a keu lang chia chu an edeu dual thei hialani chutianga thi le dar tam an la mungai tlat lo dopora chuan lalpa hei hi lal suang manga ro thuru kan han lak chuania engtin nge kan tiang antia lal RALKHUAIA lal duam lo ti taka ala tu te khan inin sem mai don lom ni alo ti chuan an lal ril rutluan zia chu hria in an ngai sang kher mai vombela chuan lalpa atam em hi keini panga chau in sematan chuan atam ma mani erawh pui ti zual tua i hmangang chule anti chuan RALKHUAIA chuan karo puina chunang ni ho hi in ni zo kasin heng ro thil te hi chu hluviau angin lang ma se katan chuan ka khomi puile Pasaltha te ho aya hlu hi an om hleinem ati zo chia chu apum na awang chu na then saka dawranga chuan alo mu mai hau lo kapu engtin ngei om alo ti thuaya saizi kile ro lua pui chuan RALKHUAIA chu an hnai thuaya RALKHUAIA chuan kapu manuam lo deuh thut mole ati lai chuan bolpu chu ron lang hlolin lalpa in thil ina kha mi hringin aphul kha nam tur le emaw den som phoro le ani mela chu wangin hei hi han inte ti in adam doi siam chu mau theya aron choiwa wa bolpu thu soyan hriat chuan dawranga chuan zolpui khua a in ti mo kha
ti sapai na pu chuan mela ni aliam le meu chuan lal RALKHUAIA po azia om vele mai boka chutia apu azia om le ta ka chuan an mikhual bolpu kotkaya an da top lam chu an pa fa apadin an mikhual pa ke chumto achum na pun tran mek khosikin aman khur lak chu an han thut chila ralji ka chuan phuah kan thuria du hi thatakin min silla en kol na thazok po idong nge yang ani lo chuan sheom takin mithi kholam ipan nge yang ti pain an tung tho lopa a then ngal sak mai var pui pasal thalu lul rum liana me poin mu manga po ala mu ngai lo din huna an ding chu angai tuana akal thui ve hle a soi lo chuan an soi ang tak hian an ti ang ti chu a tha chiang viu mai si han soi ngot la chu tloma ala ve de bok nen ala ngoi rana do sanga chuan heng thil hi engwanga ron tingot nge ini in khopoi soi kan neyam ni an ti po chuan ala ngoi tlat mai chu do sanga thinina tuar talo ake chumna chuan an ra sak nok maya a tre ngal thot ka zona cha chumin changro an tile tuara rum liana na ti chu a then chaka a khur deuh der bok do sangan ranon le an tum lai tak chuan du tok ro ka soyang aron ti ve ta ralji ka chuan soivat ro alo ti ve thung rum liana chuan a o an thian khara ke hi zol pui mi le sa kanilova var pui pasal tha kani zol pui lal pa hian mong kon lal khi athiangai an kho thang chak lu tuk khi nakin loka chuan kan tan po hlau oman ni mai dona run ngot donila atil tam zawk an ni baka an kholu chua hi thil ol ai takani silova chu wangin an lal kan hrai hlun thei chuan an lal thi an buai pui lai takin kan bei thu tanga kan hne thei mayang tin thile dar tam tak min pek tiamin min ron tirani ati tange nge a do sanga chu tho tharin mai chuan le an poi kan soi po ni lova chu tiang ril rupu lal chu dam reng tla ka ni lo ti ngut pa in an in lam pan chuan kal ngal moka an in alu don tre pa chuan do pora chuan e kha dawa I mai ma vadik lo ve eng thil nga ni ta ti in alo betinga do sanga chuan pasaltha zol pui khua ka pan done ti chawin alo chang thung do pora po chuan thil om dan chu thathiam ve ngalin eng ti ka nge kan chuang alo ti ve vat boka do sanga chuan naktu khowa rual velin kan cha chuak don nia tia a chan nu chuan an in lam chu pan zui le ngal do sanga na pu ne na pasal tha rum li na thil soi an thil ve chia chu lal RALKHUAIA po athin rim ve kher mai zol pui khu mo nia lo ngoi tak ro in chow chuak done ti sapin tlanga pa valupa chun ruele pasal tha om ang va ko khomte ati ngal zat heti mek lai hian zol pui pasal tha le tlangwal ta chuan var pui pasal tha rum liana chin ngai changin mong kon ramwal chin chia anin khuar mup maya an lo re lok tongin mong kon kho ho an lal thina an buai lai taka hu bar tumin tlangwal za som nga velnen an ron thok chu kania mong kon khua hian khuanu vo bik la si te ven pasal tha an kolti an hriat lo na hi an siat pui nge yang le zol pui kho la an pasal tharin rol pani ten an pem san tak sia wangin pasal tharin tlak em an nei tlat lo chu wang tak chuan an ral rel po amu mal lovin phim khurnala an tla champion mai le ngala an be sei huna rum liana aron lan mai tak lova chuan an hruai tu wal upa thang hne ma chuan mong kon khobi fia tur mi pathum atir tangota chung tlangwal pathum te chu mong kon lampan chuan an kal ngal heng tlangwal te chu rual vel chi hian do sanga te pa fa le do pora vombela chun rumale rivunga te chuan zol pui lampan turin kot chu laman pan ve me bok zol pui walu pa thang hne ma mitir te chu phur takin an kal sau sawa mong kon ramwal sin hi azau tham ve ma wangin
chumini chuan an thleng man don lo ti hria in an man mo vut lem lo tlai ni sukchen vel ania chuan korte kama bu kan suala ton hriat nei tlem ti taka khuan thim chuan mai an seplu mai le ngal zanri an bar zo mai pui hnung puak fara an thut lai chuan an buk tuala chuan tlangwal lian thel thol pian thiam zat mai hi aron ding ta teu mai tu mana thom reng an lo hre si lo an hmu meu chuan an bul loka alo ding reng to helaya hian engen ti thom chu an hre zui ngal zat tu man an chan tak lo awang chuan ama aya ringin azo na ngai bok chu aron zot le ta tlangwal pakhat chuan kan kong bo helaya hian khuain min thim nan ta sia ria mun kan han sul mai ani e alo ti ve mai boka ma se an ma atlangwal ding chuan a chan na chu a oilem lo ni tur ani khoilam pan tum ngein ni aron ti le tak zela chuan an zinga phan changber do vela thinin atur talo izona chang zel tur kan ni po ka helove ti pa in aron ding chuak ve ngala pakhat chawania anni pathum anni bok nen a hlau bik tatlo an ma tlangwal ding la chuan azo na ngai bok chu aron zot lea do vela chuan itana tangkai na tur omlova ibeng tivir lo maite alo ti zo chia chu a khabe ari ngal chora an mei che del dar chuai khop chuan athal ngal top tre chul chung chuan alet top topa an le son meu chuan alo kang dur phung mai to tlangwal pahnih te chuan chutia an uber kut thla ka ni ta ka chuan chet an ron tho ve ngal pakhatin aban chu ron vai chuak ve ngal popa ma se an ma ding chuan lo thut hniam zau pa in pakhat zawk chu asu thal ngal top ranglutu ka ron virle zawk pa akut ron vai chu a phuah chuan asut thluk lo zawk pa beka chuan adeng tota ani po chu thal ngal hol mai do vela chu ron ding chuak vele ngalin ama tlangwal chu an bo phei ropa ma se chu tlangwal chu an lo tol hnun hret pa hian a khabe a tak a khupin alo do sia mai chu alet le ngal hlol asut thluk pa ron in siam rem fel le chia chu zuan zok pa in a oma atlo pop maya lam khat don chu aleng phei ngal lop chutia an in sual buai lai chuan taya kha engthil nge thleng ron tiri an hriat le ta ka chuan chung ho chuan chet zui ngam na chia an ngai to lo nge an ma ding chu an hne lo ema wangin chet an langam to lo zawk ni don ni in dom kul deuh khan chung hian an mei che bula chuan an ding tlar ta thapa ralzi ka chuan chung tlangwal ho chu pan na in helai hi turam walchin nge in hriam an ti thop sata pakhat chuan lo buk ngat pa hian tingotin alo changa ralzi ka bok chuan chuti ani chuan helaya hian engein ti ati vele ta chu kherzong an chang hre viu nge phat marna tur an hrelo zong ni don ni in melton zakin tu man an chang talo do pora chuan an pan hnai dewa in chan hre dana thil thati tumin ni hau lo ti a hriate khonge miom thadu lo deuh hi chu hetia ti mai tur ti pain an thing tu zinga ban puam ti vel chu alaka nga chung ho mai bula chuan alek chuak ta ve mai le chung tlangwal ho lau lutuk chu an hnung tol ngal roka do porala chuan apan hnai zel mai si pakhat chu atuk ziala tham nok pa chuan amit zona athing thunung ken lingvur chu leko in helaya hian enge in ti soivatro ani lo chuan imit mu hi ka dep min thakang an ti cheu mai chu chan lo ngam ni to heklo engkim chu a soifai ta lenga chu pa thu soyan hriat chuan ralzi ka chuan vunga nangal chaka kholama let vatla pasaltha te le tlangwal te nen helam hiron pan le thuayang cheu kan hnu in ron chui char mai don nia ati zo rual chuan rivunga po chak takin kholam pan chuan alet le ngal wanga an mi man te chu do pora chuan min ti buai mai ti in an lu atan sakmi maya ralzi ka chuan trul ti viau lo ma se engma asoi chuak chuang lo
do pora hi zong anun masalama khan thisen chuan nuam timi ngang kha ani boka ngai thiam chin nei ngai viu reng ani do pora ngai dan po hi adik ve tlat tho nungdamin dareng ta se ven anga emaw kha ani don bok nen khatia da than mai kha an kong ti ol sam tu ani ve tlat ani thim zinga chuan mei cher po chilovin zol pui kho ho in kulna lampan chuan an kal zela zan thima hi chuan do sanga hi an thlop zo lo deuh hlek chu ni ber ome ani hi zongin zan mita nei bi ke mo chu ti tur hian adu pur mai zela zan layar khuan hun vela chuan an pia ral hla deuh taka meide ni om tak hi an muta chulampan chuan an duk ngal pura khuan masa khuan hun om vela chuan zol pui kho ho in khuarna mun chu an nai viu toni mautluk ni vel le ka hla atang chuan an buk lam chu an bi farto thom dim takapan nai themin buk tualamu tlangwal te chu amatiamin an mui hupa thut betin an ngonga an zai phei sakta ngau mai le mi som vel zet ngong an zai phei nu chuan vom bela chu ache sual tatlat pakhat thut be atum le chi chuan akutara sak masapeka chu pa chu aron tre thot man tatlat ma se tre reilo vom bela kut chu a phe zoka chu palu chu lir ngal top ma se tre thom khan valupa thang ne male an Pasaltha tuai tir siam ngeta chu ati har man tlat valupa thang ne ma chu rang takabu ka tanga ron tlan chu ngalin an mei che thide uruap to awang chuan thuya mu thei si lo an hoi kual ruai thin engmala chu mu nei bok si lo nen buk chunga lu le mayan tuma ma se nar chuan thisen rim a hip fu tatlat rang takaron suak le in an mei che vurbel an tum sia chu thachak tak hian a muiron hupin aring chu aron thuai nek maya aring churi ropa azal chu ni zui ngal der Pasaltha siam ngeta po aron suak ve thuaya bu karon chua san chia tia chuan a ngong chu thir vot thlar hian ron tok ngalin zoi sapa thom chu hausu tiri chu a hre chiang kher mai siam ngeta chuan aka an ang le zu chu a shoka thir vot tak chuk tu aran tu chuan an potol hroya a shok chu dom ngal chain atlubok khup ngal thlor an thoma chuan tlangwal dang te po chu an ron harta ralji ka te point in thiar fili ma hun ti ria in rang tak chuan an pilbo ngal tiaka zol pui tlangwal ten an mei che an han tu al le chia chule an meng phok na satamai an thian te thisen ne na in chia pia nuwa ya lo le treng zinga an valupa an hmashoi tu berle an Pasaltha rin rol ber lo tlulet ngat an han mu chuan an phi buai ta kher mai an mani hui khom tu berte an om tabok si lo nen rak chul chung chuan ti tur ber po shelovin an vei kul thuak hloma an chetla lo bi reng tu do pora chuan ti khuan min ron run an tum ve chuania abula buk lam bi ngara lo thuve ralji ka beng bula chuan an ti sura ralji ka chuan engtia kai suai tu mu mal po nei lo varon ko chuak vengot ngam nge mon nei le alo ti ve sap bok do ranga chuan kir ve kangu aron ti sura do pora phurzo takalo ni bok nen chet la tur chuan an in ruam man ta ngalani do ranga chu thok le khata an khek tur maya a khek ring boka ngopui chung chu afan ne via vani buk tuala nuai ho po chu an phu chiang hle tri de hru chunga thom lo chuan lam an mel lai chuan an mel lo na lama chuan a ma ayaring ma in an ron khek le tuara chumi rual chi chuan lungthil hian an buk chu aron deng hal ur mai le ngal enge ti ber tur ti po shelo chuan an hoi hru hlom ringota chuta le kilti na tang chuan khek tur thom an shezui le ngal chu khek thom la chuan an mani aron nai tial ti an hai hau lo ma se an bu ka tanga hlam som ni vela chuan are le ngal mi thom an re fel chu ngai that om lo khop hian are in are tlok tamai zol pui tlangwal zinga a huai deuh ber chuan rammi an ni om mange
ati zo chia chu eng trong nge ti po hriat thei si lo hian thum bel bula trong nok thom an hrele ta chu trong thom an ngai thlak thap lai chuan an chak lama tang chuan ron ri thabuan buan an hre zui ngal chu thom la chu an chak loka chuan are zui le ngal mi mai bok si zol pui tlang wal te chu hlauna in aman tran hle ti hriat tak hian an bulami te chu an chel deuh ran hloma thok le khata lungthil tam fe hian aron vom le ta ur mai chuta zet chuan zol pui tlang wal te chu in tiam rual ang main an dar ngal huk mani ma zon a chuan ko chuak zok hlomin an treteng tung mai bok si chun ruma chuan ama su thoi thua karon tlan pakhat chu an lo kuwa bet thut maya awa han tre ring te kher em ma se thla vele mai boka chutia zol pui tlang wal te tre chel chul chunga an tlan dar hnu lok chuan leilunga ron lang tran ta ralzi ka te ho po mun san atanga ron chuak khomin mi panga lekin chuti taka tlang wal zarual te me an han chai buai mai chu an nuya zatlang hlom viu ni turani an han in mukhom chi chu an nui ta tlor mai do sanga me po pumdom me vinanui ve tlor mai ani anti dan vel in zir sakwalin an hlimta phiana vombela chuan avun chepil kheu thamol mol chung hian katol thluwa katleng tlang te wasino ti in anui kura vombela tol thlu tleng thabuan buan thom hi ani zol pui tlang wal te buk chaklamaron ri thabuan buan kha ralzi ka chuan I tol thlu tleng thom ngot po an hlawani khale ti in anui kura leilunga ron lang chiang tabok nen zol pui kho in pallu nga lo chu an du dan ani ma se rivungan an Pasaltha te a han ko kha lo nga phot tha an ti awangin zol pui ho rau san tak an bu ka chuan an lo ngak mi mai ani tuma an ron kir ngam an ring to tlat lo ma sen ring sual deuh ti erawh an hre viau thung an lampan thom an hre zui ngal tlat ralzi ka chuan tuna chuan in ti thai ngot the ni talo in kut khan in siam hlat hau su se ti in an buk tuala chuan ama chawin aloding tawang mai mun san atang chuan tlangwal chu an ron lor ta truama chung ho chu chiang takin ralzi ka chuan amel kal hloma kha tu khwale tuinge in nia helaya enge inti in tam phian boxi in mela la hlau nei melin puvek hlom boxi alotia tlangwal pakhat chuan tungei ni zawk engwanga kan buk tuala loading ngot ngai ni aron tilet ve thung ralzi ka chunui sakin lautlan che hlimpo in an hlom khale alotile maya chung tlangwal ho chu an ron thlen khom bel zela mi zadon an nintareng maile ralzi ka vek chuan hei in thanem viu mai sia eng chia chu mo tin tuma anti thalea ama tlangwal ron chang tu bok khan nanga hria ta tul lo khoimo kal kiang te ti pa han nam son mai an tuma ma se anam son zo ta hau lo ralzi ka chuan tlangwal ka zona chu khamin la chang mi alo ati chang ta phal mai chu tlangwal chuan pakhat lekani boka a hlau bi tlat lo izona chang turin helaya hin kan lo kal lo kiang rang ro chuti lo chu pial ra lami pan nge yang aron ti ve tatlat ralzi ka chuan a kongpo ka hreinem chu kong pan tur an omani chuan nang khan izo ma sange yang anti thum du ta chu pa chuan mai che chuan ti pa akutan lek kang chi chu aban re kil chai hian thal fangaron bur ngal chat mai a tre ngal tur an mani mu thei si lo hian kil tina thom aron risat an hriat chuan hual be veka anin ngai ta nge ni tu ma reng in trong zai cha an tum talo aban re ka do sanga ka pa la chuan aban re ka thal fang tlang pul mai chu a mer ngot ringot mai ani ralzi ka chuan ka zo na khala ngai renge antile chaka ma se chana om tlatlo chu ta ralzi ka chuan in kholam pan vek ro chu ti lo chu in thi vekang antile tuara ma se tu man che zai an rel chuang tlatlo
an din ngai chuan an ding ngoi thap ringota chu ti lai chuan mong kon kholama tang chuan Pasaltha le tlangwal tam fe mai hi an ron lang ta hlol mai le an Pasaltha an lalfapa ni bok le tlangwal zadon te me lo in din chil ran an mu chuan keisa ta chuan lalfapa kha enge thilom zia aron ti ngal lunga ralzi ka hian lalfapa tia ko hi adu ngai haulo chu keisa ta po hian a hre chiang hle ma se tun tuma ero zol pui tlangwal te ti chi ainan lalfapa tia ko lui ngatani ralzi ka chuan engni love hei zol pui tlangwal te hian kapa thi ringin chumi kan buai lai den chen chuan minron hup antuma ma se hei ni zan lama an ngam lo an tong nge ni don ni liking vom thel ang mainan hoi zok hlom mai thi ina nui suka zol pui tlangwal te chuan an thil ti tum zong an hrefai vek to ti an hria ta wang chuan tu ma zu an ni an in ring lo po ni ma na le ralzi ka chu an ron bo ta huk mai ralzi ka chu zuang son dorin a chem chu an vai leu ngal zoka chu ta le do sanga le do porate an sir lama tang chuan an ron dok chuak ve ngal an han in sam ta tak mai chu mong kon tlangwal te lain an ron nai chil ve ngal bok nen thir le thir in khakri chor le natur tre thot te ti sathler ko kok thom te chuan chulai mun chu alua khat zota do sanga ma chu akoduak maya chu tiang in ralzi ka le do porapo muam da chung vel le ka chuan zol pui tlangwal chu ding theyaram anom talo a then an tlan sia a then nun hlutin an lo in pebok chulai mun chu thisen thang huam le lubung te kele ban bung te na khat zota mong kon tlangwal chu tuma nun na chan anom ve tlat lo an tran ho thiam na le ralbei an lo zir fo na chuan a chana ni bero me liam te nawero an nei ve nual thung do sanga chuan apa mel pa in zol pui chu kan lu chuang na lo mai do nem ni an ti chuan an lo pom tlang hlom viau mai ma se kara zan ni emotal an ria angai do na tu man faisa anak chuak bok si lo chuti lai chuan na tuar han rak thodri an ria an thom hriat na lam an va hoi phei nak chuan nun hluta in pe ta kha tu ma re daman lo om to lo do pora chuan an rok hruia lo cha sak vek man chu ni in ralzi ka chuan Pasaltha nun hluta in pe ta chu khoi zui lo hi a thazo ka sin lom lo ti hriat takhian an tia do pora chuan min ti buai mai chu ba ka an din huna hian ding zawk ta ila tu man min nun bikin karing lo alo ti ol sam e mai si ralzi ka chuan chang zui du lovin ani chuan tlan cheta te khan khua an lu ma nge ya lu khal kan tu mangai don ani chu wangin muang chang thei kan ni lo ti le ma hruai chu arwal ta zoka ka razan ni zatan thang nu chuan tlai thim dona zol pui khodai chuan thlengta khodaya chuan khuan ngak tlai le hreta kho chung chu mun ni atangin an lut zui ngal kho chung an han lut chu tu ma reng mu turan lo om lo khoram ang mai na re hian re thiap mai ralzi ka chuan min lo thlen khala ni mo tia phun sap pa chuan lal in lam chu apan hnai zela lal in lu ka sanga akai chodon chi atia chuan lal in chunga tang chuan silai aron puak ngal thuaya ralzi ka chu avir ngal nok chu ta le in sang atang chuan thalfanga ron thlok chuak ta fur mai do ranga chuan bokula vak son ngal ro ti tuar pa in abu hnai in nuaya chuan alum lut ngal top mong kon tlangwal te van nei na em chu thalron thla tu te hian thim zinga chuan an mu fia thei bik lo awangin an ron rin ka ve top kha ni thalfang chuan fu ve nual ma se nun na chan le poilu tuk la ya fu anei hlom tlat lo ralzi kala chu lalmuala chuan ala le thlom reng mai si do ranga chuan alum lu na in chu chuat kar kavin in chunga chuan an luta thuk lo la ling vat amu chuan an chua san na ala rei lutuk lo tia hrengal thuka thing thunung pakhat chu ala
aluna bok chuan atol chuak le ta film khur taka kun pheidan danin apia in chunga chuan athing thunung ken chu avom kai ngal mi hetia ti chan hi chu in chunga tom chunga thal an ron thla tlata wangin an tan lu chil a har sa deu sia an in sak a in hnai hlom boka karlova a in man kai don ti a hriat wangani tuibur hmuam da om vela chuan thing thunung vom kai na in chu aron altapu mai le karlova abula in te chu aman kai ngal in hnuai zel bel chuan lal in lam chu apan hnai hret hreta ina in man kai tamta ka chuan in chunga tom thren khat te po chu in kang chunga chuan tom reng thei bik heklo an ron zuang chuak ta zok zok hloma a zuang chuak masa apiang chu atlu masa an ni tamai in kang eng pup hnuai a chuan do hranga chuan lal muala apa le reng chu amuta saklu tukina dok chuak ngal zok chumi rual chi a chuan lal in chunga tang chuan silai aron puak le ngal dot do hranga po apai ngal nok noka abok ngal thlor ma se aron in beng tho le thuaya apa bul chu thlengta chuti lai chuan kot chuala matang chuan silai aron puak ta thui mai mongkon tlangwal ta chu an thang ngal phok phoka do hranga chuan apa chu theile theilovin lal in hnuaya nulu tum chuan alo bei ve fata adara silai mulu na tanga thisen bozoi zoi chung chuan apa chu lal in hnuaya chuan anuk lut thei ram anuk lut fel chautia chuan do pora chu aron tol lut ve ngal puituan nei ani aron ti sapa do hranga chuan pasaltha kapa hilal in hnung lama son lo tol chua pui photte ti in tho chua mai an tuma alu hailu tuka wang chuan a tho chuang mai thei ta tlatlo thisena hlo nem man matin ni do poran do hranga chuan hliama tuarti a hre chia chu arum tadat mai le do pora chuan ralzi ka te pa fa chu mun hima ada hnuwa kho chung lama chuan a pen lut le ta lalmuala chuan mongkon tlangwal te chuan in veng ton tak chungin tran an lo la kho ve ram rama chung thil do poran an mu chu kha keima do pora angam fa chuan min lo dang ro ti pa chuan aron dok chuak pu ta mongkon tlangwal lo hual tu te chu aron vai phei tak mai chu an tlungal zoi mai an pasaltha chu tianga aron che ta ka chuan mongkon tlangwal te poin an ron thlop zui vele ta sata mipa chole chu an in sam le ta bi mai le mongkon tlangwal te hi tlem zawk ma ni se ral be zir reng an ni na chu a hriat viau thung an in veng ton thiamin an tang ho thiam em mai boxi zol pui tlangwal le an mani pui tu te po chuan an nor tom hlei thei tlat to lo do porala chu alew ziai mai si ama thlop zatin vom bela le chun ruma an ron dok ve ngal zok zel bok muam da thum vel zat an han in nor ta ka chuan zol pui tlangwal le an mani pui tu te chu an tlu nem ta hle mongkon tlangwal te hi mi som sari vel pasaltha keisa ta hovaron thok chuak khan nia mi som nga tha zet chu an la ding thei tlatani do pora chuan ring takin mongkon tlangwal te sale ralma kan tol ngai lo khonge atula ni le manilu lo thakin inorang o aron ti tuara sumi zom zat chuan pasaltha keisa ta olian pui chuan mongkon tlangwal kan ninga ye bong o tu ma tlom ngai lo wal kan ni lom ni ti pa an han bole tak mai chu zol pui tlangwal le an mani pui tu te chu an tol lo thei ta lo aron pong leka piang chu an thal top mai bok nen tu na phei chuan an in za thuak to me do pora chuan khatia tol dur lo khan minron bo ve ta cheu male ti pain abula feilet reng chu charin an kho dok zok maya zol puiron puitu telama an pasal thati hriat tak chu adula tlang zok khopa aron thil tak hroya chuan in tiam rual ang hrimin an tlan dar ta huka mongkon tlangwal ta chuan zui ngal ma se mi som vel bak an nang ching man ta tlat lo do porapon hliam chu anei ve nual na hliam nei ang poina om lo chutia an ral be te ber an tlan chiat ta ka chuan do pora chuan pasal tha keisa ta chu besupin
lalin nung laman pan zui ngal vombela le chunru ma chuan an zui ve ngal thuaya lalin nung biru de ulaya chuan ralzi kale do sanga mureng chu an va pota a khatia varpui Pasaltha rum lianan mongkon lama pan khan tlangwal pakhata hruaya atlangwal hruai chu lalin chunga khan lut ve lovin pona lo ngak turin atia ma sean tum anga thil akal tak si lova khan an kholama akir ngal thuaya kongchina bello awanga kong abona lama zol pui tlangwal ho kha khan danga lo pel dai maya khan dika zole nuwa zol pui khuwa chu ain palluta zol pui lal chu thil thlen dan a hril nuwa an khuwa var pui lama pan zui ngalani zol pui lal pa sang ki ma chuan Pasaltha rum liana per an man chua tak sia chuan an thil tum ta chu mongkon ho hian an hre chu ngei don ti sia in rum liana chuan nu loka chuak ve ngal atlangwal te chu kokir po ngai sak map lo chuan ko mun nga ka lo om tlangwal som nga rual vel nen an khotlak lam ral lo len thut po biru na tura an lo ruam man sa puk mun an ti mai puk lian zat thanem tham fe om na lama chuan an khomi nu naw ho chu koi liam ngal vekin atlangwal hovin an khuwa ron kai ngei tura an rin mongkon tlangwal te chu khochunga an lo changta ani an ral rel po afu man viu na do sanga in hal khan an che ati phet man thela ma se var pui tlangwal te kha an ron thleng man ta hlawa chu chuan an din hun siam thale shet ma se mongkon tlangwal te ral hrat na chu an khan zo tangang chuang lovani do sanga le ralzi ka chu zol pui khochunga an zon luta an hliam te an han en fel sak thuai nu chuan ralzi ka chu ngen mu in afu na lai an mu zo ta hau lo do sanga erawh adara ngen mulu na chu alo ko phar mai thung do sanga an ka na ngen mu hi atan tlata wangin rang takalak chu angai ti an ria ama thir kak zum siam pai chu meya ro thuakin chu chuan a hmuam ma te an han zai zau bela har sati tak chuan an phor thei ta rama chutia do sanga an buai pui lai chuan ralzi ka chu aron thu chuak lol maya abek chu dom ngal wang ralzi ka hi abek a chhip lam hnai hreta ngen mu hian a thoi alo nia chu chuan ni kho hrelovin a om tir mai chaw alo ni meicher hnuaya a taksa lam ngot an lo bi kuala wang khan a hliam hnu ma chu mu ngai na a om tlat lo ralzi ka chuan a fa palam chu hoi phei pa chuan zobik po nei lem lo hian khongen om an tingota do pora chuan an tlan cheto puituan nei le ngal ati mek lain an tlangwal pakhat chuan mi pakhat hi dim lo tak hian aron norkal dota an Pasaltha te bularon thlen chuan hepa hian kan chevel kha alo bi uluk viu mai sia thu zoin du takin karon hruai top mai ani ti pa chuan an tlo thing ngal noka ralzi ka chuan chu tlangwal chuan en wanga tlangwal tu ngei ming antidam thlupa chu tlangwal chu leilam bi ngar chung hian angoi tlat mai si ralzi ka chuan tlangwal ka zona cha chui hrelo em ni anti le chuan a opo a ma ai chuan a vinta chu tlangwal la chuan chhana tum mel tlat lo thingthi in leilam a bi ngar ringota do pora chuan I tong thailo vem ni ti pa abengan hle sak mok po chuan chu tlangwal chu then sak ma se aka reng ang lovin alangoi tlat tho ralzi ka chuan ka zona te thata ka min chan chuan inun na hi kan zuwa sakang che ani lo valu lul I chu atlatani chuan I kut ke hi kan tananga kan kal sanang che anti po chu ria ang poina lang du tlat lo chuti lai chuan do hranga churon khu khokin aron menghal ko ka pa kha aron ti chuak thot mai ralzi ka chuan taya ka thae hadam takhan omro alo ti ta ka chuan do hranga po adar hliam tur utawang chuan then sak chungin amai mi ching le wanga do hranga hian apa anu son tum na lama khan thi san alo hlo nem man e mawangin
ama po adang var deuh pap man tlat ralzi ka chu an hoi kuala an tlangwal te lo tlu ve phung mai an mu chuan ado theine na tlin talo ni turani ilulul hle mai mo khonge poi pa nge tur chel zawk kan en sinang chu ti pa chuan chu pa dar khuara afungki atanga zen thanem fe bun chua chu an rual ngala tlangwal pakhat nena chuan in kanga thingmut linghuam chula turin an tira tlangwalin mailing aron se pheiwa wa chu loban thuai pa chuan i tong don nge ikai la chip don ti in adara zen a chhun chu an dep tate reng ani kha Pasaltha zen du to ka apho tran sa ani boka azi thadu puat puat kher mai chu tlangwal po chu atre tuara adar chu a un ngal thot ralzi ka chuan i tong donem ti pa adar le lama afungki an lek niam le chi atia chuan chu tlangwal chu aron tong chu veta engain hriatu aron ti tham triaka do pora chuan khati mai tur khalom kei phei chu ni ila iril ka or tir tong se alo ti bul ve muka tlangwal ho pon thum ngal hak ralzi ka chuan tungei ming an ti lea chu tlangwal chuan ton ruma zoi sap hian alo tia ani chuan tona zol pui khua hi emni ini ralzi ka chuan alo ti zom ngal zat ton ruma chuan nilo ti ba kina changlo chu tlangwal lul dan chu keisa ta chuan alo lom review mai le ngal ralzi ka bok chuan ani le khoi khu ngei ni engwanga kan chevel min lo bi reng ngei ni anti le chuan chan na dong le talo do pora chuan Pasaltha min han dop tir zawk te alo ti chur to mai le ngal do pora hian dop ve vai sela chu he tlangwal hian afu ke achan nual to nge yang ralzi ka chuan do pora chu mel zuk pa in lululi chuale don ani chuan hei kan Pasaltha kuta hian ka hlanang che ka zona khamin chang thuero anti vin deuh thata chu tlangwal chuan ama a Pasaltha chuan ati mai lo ti chu a hra chiang viu na a soi hre ve viu ni turani a mui chuan liak zawa chuta harsat mel fe hian var pui mi ka ni e ka uram tuile lovin in siamti ka hria amo chuin phur khopang ala ron tingam tlat ralzi ka chuan tungei u chu nia anti le chuan room liana Pasaltha room liana var pui Pasaltha room liana ake in tan sakka ka u nge yani e se chil de rap hian ala ron ti room ve almai ralzi ka chuan o ani mo khokhat Pasaltha ve meu mani khotan po ni lo ten om taka che tho tura ke an pen mai kha a hle ni alo ti ve mi athung ole kan hriat du chu min hril kim trep ta thil pakhat le chia engwanga zol pui kho ho hi ron tran pui ngot nge in ni antia ton ruma chuan pui ngai nia kan hriat chu kan pui mai thin alo ti ve le mi mai ralzi ka chu athen saka chu tlangwal huai sen na chuan a hne deuh nge ni tona tlangwal huai sen takini inun na po hi i huai sen wang liawin kan zuang ma se tun nuwa midik lo lama tang turin ike chepto ngai su tin min beilet itum naril ru kha pai da yang se chu chuan inun khua po ati sei zong nge yang ti na kal tir ta chu ti lai chuan do hranga chu khosikin aman ti hriat tak hian alo khur deuh bawa khua la var mai donin alang box si lo nen ralzi ka chuan tlangwal panga vel kha ral venga ding sela midang zong chuan reilo te tal mut kan tum don nia ral veng te po reilo te a kan in chok kual mai aniang chu anti chuan pompui ti hriat tak hian an lo butlier clear hloma vombela le tlangwal pali chuan ral venga din an tum thu an ron soi chuak ngal ton ru makalta chuan ralzi ka zil na chu angai tu na samaya diktivieu ma se a u thil ti engma hre heklo in la hre khopang tiril ru nau chung chuan an khotlangwal ho liam na lama chuan aliam zui ve ta ani coffee nga chat lek to tia chuan do hranga chu a har hlola
ama lo thlir reng tu an om ti asia ma se mu thei si lo arim po the thei ani chuta thil hriat chu azok anei ta aip te pui chuan mel kuang ngal ruaya amun na sir loka chuan alo om achung chu zen ngal raka kuavel pari thil pek tliang hnum hlar mai chu aphora van lama an lek kang chi achu abul loka chuan kuavel pari loading reng chu amungal kuavel pari chuan alo nui sena do rangan biak tuma trong atum chu trong lo turin alo khap thuaya do ranga hliam te chu an en saka fai taka silin adam doi ken te chu an noya atuam that levek nu chuan pasaltha hei hi erawh kakala hune ichian ten ron har palange ti pa chuan emaw hi apea do ranga chuan alo ban thuaya engma soilo chuan amom ngal ngota arim chiein tuilo atikher mai nong chung chuan alem zo ve thei rama alem zo meu chuan a thian nu chu hmu tur alo om tolo athil ewang nge ni zang deuh huain a in hria abulamu te chu an thlir kuala an lo lamu tui viau ti an om dana a hrengal muthil vele mayan tum chuan in kang wanga wakdar arpa chu khodai loka aron khuang ta chu chuan angai tu ana akai har zoka khuala thimti a hre ma se a hmufia viau thosi chuneng ang em chuan hmufia lo ma se enge ani ti hrevek khopa chiang chuan a hmu thei ti hreta a thian nu thil pek wang khani ti an ngai tu kir le chuan anui saka muthil tum chuan amita ching zuita tui taka amu hil chu a thian te thoma chuan a har ngal zoka rang takin a thu chuak ngal adar chu tlem chuan na ve deuh ma se ngai mo tham ani to tlat lo chutia do ranga ron thu chuak ve hlol chumak ti takin an lo thlir thapa do pora chuan kha dova ivadam than mel ta ve alo ti huwa apa point engma soilo chuan alo mel ve reng bok do ranga chuan pasaltha engma na ka nei to lo ve ti pa han tho chu mayan tum chu an lo dual loma vombela chuan dova indim deuro alo ti thuaya do ranga chuan na ka nei to hleinem ati po chuan an oi tlat lo ralzi ka chuan afa pamit meng chu chik takin alo en reng thu amit menga chuan a har thaviau ti a hailo keisa ta chuan dova khoimo i hliam khani zana silai mu lak chhuah kan tumna lama kan pir thler ber nuala apun mayang ti po hlawom tin do ranga dar tuamna an phel chule makti nameng bielko mai alo hil duak to a hil satlia mai anilo karlova adam phui mai don ti alang reng mai si makti takin engma soilo chuan atuam thale ve mai boka chuti lai chuan an thian ter ruang phum tu te point zol puilal in chung chu an ron dai lut ve sia do ranga lo chuan mu chuan makan ti hlom viu ti chu an mit menga alang thei hialani zol puilal rang ki ma chu an birung na pu ka hruai thleng tu atlangwal pani chu kovin a khobi fia tur chuan atir ta chung tlangwal pani te po chu rang taka chuak ngalin ramchin an bel boka khodai chuan thleng thuaya film khur taka kho chung lampan tumake an seple tran lai chia tia chuan tamin ladu chuan seto su ti thoman hreta an han le hoila chuan tuman mu hau silo makti taka an hoi kual lai chuan olo chua lo nalama tang chuan tlangwal pani hi thalngul kuai sa pan chungin an ron chuaka an thoma chuan an le hoi ngal vat an hoi san to nalama tang chuan tlangwal pani bok an ron chuak le ngal an hoi buai tanak mai le tlangwal pakhat chuan lulul chualovin tikhan kho chung lama kal ro tlan chuin tum chuan thisa in ni mai ti pa chuan an ral thuam te chu an lak saka kho chung lama an in som lut ta nak naka lalmualan thlen chuan mongkon pasaltha te chuan an lo mel ran maya an mani man tu te zinga mi chuan pasaltha hei
Ani hian kan sin an ron bi lai kan lo mu phuah kan ron hruai ani an han ti chuan ralzi ka chuan an pan hnaya pakhat zawk chu atuk samziala man sakin an kuai dak ora khoya nge inlal hi bi ruk an tingal tol maya chung tlangwal pani ta chu an in mel zak nuwa pakhat zawk chuan zoi sap hian kan hrelo aron ti tham triaka keisa ta chuan awa zoi set ve aron ti deuh thata chu tlangwal chuan kan hrelo ring deuh zawka aron ti zo chia chu kut pha hlai pui hian a hmui chil ropin aron beng ngal thuai athal ngal thor aron beng tu mel an han mu chia chu an hlau kher mai do porala chuan alo mel rum na samai si do pora chuan do choi hi ka ngai thei vak lovania nang ni ang nun hi chu ka hlut te vak lo nun zelin la du chuan soivat ro an ti chur mai chu an ni tlangwal tuai tir ve mai tan chuan zun fep thawna thamatling hial ome amala chu a mel a thafashan boxi lo anar kuai deuh vuna an mai si tre pa an mel zet mai chu an khur deuh der to mai ani pakhat zawk tuk samziala an tham thut chu alo tre thop nge do pora chuan i soidon nge i mai hi ka thel mam don ti pa akut le lama achem tle vur mai a mai bula an lek vel ta ka chuan chu pa chuan soilo ngam to heklo a soi fai ta lenga ralzi ka chuan ani le pu ka chuan tlangwal ral do thei engzan nge la om an ti le a chu tlangwal chuan ti thaman om to lo sompon tling to kher lovang an ti chuan ralzi ka chu angoi wanga muang changa tlangwal pahnih te chu melin nang ni pahnih hian ka thuin zom nge anga yang ti pain do pora lam chu an hoya Pasaltha tlangwal som vel kha hruaila hemi te pahnih hi an hnunga inzuyanga an ni hian an lal te chu khua a him to thu an hrilanga khua keinin kan lo nga kang fin rolan chuani chuan in thalngal thor don nia in silai ri kan hriat ta kale kan ron zui ve ngal mayang cheu an ti chuan do pora chu alo bungat ngata sun zom le zel tur